Thlirtu leh ngaithlatute chibai leh vek u le. Tun tum chu World Cup Ronaldo, Messi leh Neymar te last dance kan tih a tawpna ber a nih atang hian bul tan ta ila. Chumi zawh lamah kan lo dah tawh FIFA World Cup history te kan dah leh dawn nia. Hei FIFA World Cup an khel chho hnai ta khawp mai a, Messi, Ronaldo leh Neymar te chu an ram chuan ko vekin an tan chuan kumin hi FIFA World Cup tawpna a ni dawn a, an record thenkhat han tarlang ta ila. Lionel Messi FIFA World Cup ah goal 13 a khung tling der tawh a, World Cup ah tum nga inlan tawhin 26, 20, 10, 14 leh 18 bakah 22 te a lo inlan tawh a ni. FIFA World Cup ah hian goal contribution hi 21 a nei der tawh a, goal 13 leh midang goal khung tur siamsak tum riat a nei a ni, pui tak a ni. Cristiano Ronaldo hi FIFA World Cup ah tum nga lo inlan tawhin 2006, 2010, 14, 18 leh 2022 te khan a inlan a, mipa zingah World Cup panga goal khung thei hmasa ber record te pawh a siam nghe nghe. Knockout stage ah goal a la khung miah lo thung. Neymar hi FIFA World Cup ah kum 2014, 18 leh 22 te a lo inlan tawh a, ani hian goal riat a khung ve tawh bawk a, a record pawh a chhe lo ang reng khawp mai. FIFA World Cup ah hian Miroslav Klose chuan goal 16 a khung tawh a, Ronaldo Nazario chuan goal 15 khung tawh bawkin Lionel Messi an goal 13 a khung tawh a, kumin World Cup ah hian record siam thei turin hun tha a nei dawn a ni. Ronaldo leh Neymar te pawhin goal riat ve ve an khung tawh bawk a, an dinhmun hi an ni pawh a chhe lem lo hle. Lionel Messi bikah hian FIFA World Cup ah hian assist tum riat a nei tawh a, assist nei tam ber record a ni mek a ni. Goal contribution ah pawh history a siam tawh nghe nghe. World Cup no mawi pakhat a chawi tawh a, runners up ah tum khat tang tawh bawkin Golden Ball hi tum hnih a dawng tawh a, hetiang ti thei awm chhun ni bawkin World Cup knockout stage ah goal nga a khung tawh bawk. Ronaldo hi kan hriat ang khan mipa zinga World Cup panga goal khung thei hmasa ber a ni a, 2018 ah Spain laka hat-trick a siam a, World Cup a hat-trick siam thei upa ber record te pawh a lo siam tawh a ni. Neymar bik hi Neymar bik hi chu World Cup ah hian han sawi viau tur a awm lem lova, player ropui te kan hriat reng tur erawh a ni kan ti thei ang chu. Brazil tang Croatia lakah 2022 an goal a lo khung tawh a, Brazil tang goal 77 khami tum khan a khungna a ni chiah bawk. World Cup ah hian tum thum a inlan a, goal a khung vek a ni. Anni pathum hi kumin World Cup ah kan hmuh tawmna ber tur an ni dawn a, FIFA World Cup hlu tak te pawh a nih a rinawm. Awle, Messi, Ronaldo leh Neymar te kan zo ta a, FIFA World Cup khelh mai tur history hrang hrang hi lawr chho leh ta ila tha nge. FIFA World Cup chanchin la hre lo te kan awm takin hemi chungchang a history ngaihnawm tak tak te intar lang dawn ang aw. FIFA World Cup hi International Association Football inelna an ti mai a, Mizo tawng takin ram leh ram inelna a nih ber mai chu. FIFA hi a hming lam pum hi The Federation International de Football Association ni hian World Cup buatsaihtu an ni hi a, kum li danah felfai taka inelna hi khelh thin ni hian kum 16 zeta upa a ni ta a, a kum zana a thleng teuh tawh hle. FIFA World Cup hi kum 1930 atanga neih tan ni hian hemi hma daih tawh hian inelna hi neih an lo tum tawh a, an hlawhtling lo thung. Kum 1930 atang khan felfai taka kalpui a ni ta a ni. Indopui ten tibuai chho zauh zauh thin mah se, khawvel inelna ngaihhlut ber World Cup hi kumin thlengin chhum lo chat lovin khelh a ni chho ta zel a, a khalphung te erawh thlak danglam hret hret mah se, World Cup chu World Cup kan tih ang deuh khanin hlut a hlawh chho deuh deuh zel. FIFA World Cup hi kan sawi ang khan khawvel pumhuap inelna a ni a, anni hi chu an ram a te bik, a thring bik, a chhe em mai. Khel su se tiang chi kha a thei lova, a phu chuan an khel mai zel a. Mahse FIFA hnuai inziak lut ram nih erawh a ngai thung a, FIFA in a hriatpui ram nih phawt chuan khel thei dinhmunah an ding vek tihna a ni. FIFA World Cup ah hian Argentina chu champion lai ni hian World Cup hnuhnung berah khan France neiin champion no mawi an chawi a, tum thum an champion na ropui takin an lawm a nih kha. Champion ngun ber erawh Brazil an ni thung a, anni hi tum nga champion tawhin um phak thei an la awm lova, mahse an champion hnuhnung ber hi kum 2002 daih tawh kha a ni a. rei vang vang tawh tak a ni. Khami hnu khan chuan beisei hi an phak zui elo emaw tih mai turin an khawsa chho mek a, champion leh thei tak maw? An champion hnuhnung ber hi chuan he channel ngaithla thin thenkhat te chu kan la piang lo mai thei a ni. FIFA World Cup bul tan dan tlangpui han sawi leh dawn ta ila, khawvel huapa international football match hmasa ber an record danin England leh Scotland te kum 1972-a Glasgow-a an inhmachhawn kha a ni a, hemi hnu hian kum 1884 khan England, Scotland, Wales leh Ireland te chuan tournament hmasa ber an khel leh bawk. Hemi hnu hian Olympic inelna te neih chho niin Kum 1904 FIFA chu din a ni ta rup mai a, hemi hnu lawk hian World Cup chungchang hi ngaihtuah a ni a, mahse an hlawhtling lo chiang hle. Olympic inelna te awm chho zelin hemi hnu hian FIFA lam chuan kum 1928 atang khan ram inelna lian leh ropui zet chu buatsaih an tum chho tan ta a, kum 1930 khan a hmasa ber atan FIFA World Cup chu nei turin ro an rel fel a, an nei thei zui ta a ni. FIFA lam hian Uruguay chu a thlengtu hmasa berah ruatin hemi tum hian FIFA lam chuan a tel tur ramte hi a thlanin an thlang chhuak a, ram 13 in inelna hi hmachhawnin South America atangin ram pasarih, Europe atangin ram pali, North America atangin ram pahnih ten inelna hi an hmachhawn a. World Cup-a chak hmasa ber hi ram pahnih awm zui nghalin France leh United States ten an chak hmasa ber a, France hian goal li goal khatin Mexico hi an hneh. US lam pawh hian Belgium chu si thum faiin an hneh ve bawk. World Cup chanchina goal khung hmasa ber hi Lucien Laurent ni hian Mexico lakah minute 19 ah goal a khung a, hei hi FIFA World Cup chanchina goal khung hmasa ber record a ni ta reng a ni. FIFA World Cup hmasa ber kum hian Sawi tak ang khanin ram 13 in inelna hi an hmachhawn a, game 18 khelh niin goal 70 lai a lut a, final ah hian Uruguay chuan goal li goal hnih Argentina chu hneihin an champion hmasa ber a, record awm zui reng tur a ni bawk ang. He inkhel ah hian Uruguay tan minute 12 na Pablo Dorado chuan goal a khung a, final a goal khung hmasa ber niin an ram hi Centenary Stadium ah Mipui singruk sangriat 346 hmaa champion no mawi hmasa ber chu a chawipui. Hemi hnu hian an lo duan lawk angin kum li danah inelna hi neih chhoh a ni a, kum 1934 khan Italy chuan final-ah Czechoslovakia chu goal hnih goal khata hneiin an champion a, 1938-ah final-ah Hungary goal li goal hniha hneihin Italy chu an champion nawn leh. Hemi hnu kum hnih, kum 1942 leh 1946 erawh inelna hi neih a ni ta lo thung a, rambuai kan tih, World War Two vangin neih theih a ni lo va, rambuai vang hian hemi pahnih te hi chu an thulh ta a ni. World War a zawh hnu hian kum 1950 khan a ngai teh bawkin neih a ni leh a, hemi tum hian Brazil chuan inelna hi thlengin final hial an lut a, mahse final-ah Uruguay lakah a vanduai zawkah an tang leh. Kum 1954 ah West Germany chu a tum khat nan an champion a, hemi tum hian final-ah Hungary hneihin a tum khat nan champion no mawi chu an chawi a ni. Kum 1958 ah Brazil pawh an champion ta nge nge a, a tum khat nan final-ah Sweden chu goal nga goal hnih ngawtin an hnei a, champion no mawi an chawi. Hemi kum hi Pele rawn lar hluai kum kha a ni nghe nghe a, an generation a an that ber lai ni te pawhin mi tam tak chuan an ngai. Pele hian final ah hian Sweden lakah goal hnih a khung nghe nghe. Kum 1962 ah pawh Pele hovin Brazil hi an champion leh a, kum 1966 ah a tum khat nan England chu rawn champion ve leh thungin tuna champion lai Argentina ram champion hmasak ber hi Kum 1978 khan a ni a, anni hian final-ah Netherlands chu goal thum goal khatin an hneh. FIFA World Cup-ah hian team tel an tam telh telh a, a tir berah han ram 13 in inelna hi hmachhawnin ram 16 ah inelna hi an ti pung leh a, kum 1986 ah World Cup Mexico-in an thlen tum khan ram 24 in inelna hi an hmachhawn leh a, an ti pung leh hret a ni. Kum 1998 World Cup France in a thlen tum khan kan lo hriat lar ber dan ram 32 inelna chu neih a ni ta a, kum 2022 World Cup hnuhnung ber Qatar-a neih an nih thleng khan he format hi hman a ni ta reng a ni. Kuminah erawh an dan hi ti thar ta hian ram 32 atangin ram 48 in inelna hi an hmachhawn tawh thung ang. FIFA lam hian lawmman dawn tar tur pawh hi an ti pung ve zel mai a, an neih hnuhnung ber kum 2022 khan champion team Argentina chuan US dollar maktaduai 42 an dawng a, pahnihna France chuan US dollar maktaduai 30 dawng ve bawkin pathumna Croatia chuan US dollar maktaduai 27 an dawng bawk a, palina Morocco lam khan US dollar maktaduai 25 dawng bawkin pangana atanga pariatna ten US dollar maktaduai 70 theuh an dawng a, pakuana atanga 60na team te khan US dollar maktaduai 13 dawng ve bawkin a tel hrim hrim inlan ve hrim hrim te khan US dollar maktaduai kua an tel thei bawk. Pui hem hem tak a ni. World Cup qualify hrim hrim pawh kha hausakna tihna nih ber chu. An lawmman dawn hi a tam hem hem viau mai a, kuminah hian sum che vel pawh tihpun belh a ni hlei a, ram tel an tam ang bawkin sum che vel hi FIFA lam chuan an tipung hlei a, US dollar maktaduai za laiin kum dang aiin an tihpun belh leh ta hem mai. Inpuahchah nan ringawt pawh US dollar maktaduai hnih an pek theuh tur thu an sawi tawh a, a tel hrim hrim te hian US dollar maktaduai 10 an dawng theuh dawn bawk. Hemi chungchang hi FIFA lam chuan an ti chiang tawh a ni. Champion team dawn tur hi an ti pung hnem khawp mai a, US dollar maktaduai 42 atangin US dollar maktaduai 50 an san ta hem mai a, pahnihna dawn tur nen chuan a inthlau ta hle. Pahnihna hian US dollar maktaduai 30 atangin 33 chu an dawng ve tawh dawn bawk a, kum dang zawng aiin champion team sumfai dawn tur hi a tam fal nalh dawn tina leh chu. Pathumna team hian US dollar maktaduai 29 an dawng tawh dawn a, kum dang aiin US dollar maktaduai hnuin anni pawh an tihpun sak a ni. Champion team hlawh zat tur hi an ti sang hluai bik tina leh chu. Mizo te chauh hi sum vanga buai kan ni bik hauh lo mai. Sap mifing kan tih te pawh hi sum lamah chuan an lo buai ve ang reng khawp mai a, FIFA lam pawh hi an buai hle. Football a thuneitu sang an nih ang ngeiin sum che vel pawh a tam a, sum pawh an ngah ngang mai. Hetah chi hian buaina chu an nei ve ta. An buai tan kum tak hi kum 2015 atang khan a rawn irh chhuak a, heti hun laia an hruaitu Sepp Blatter phei chu a hming chhe hle a, US dollar maktaduai 150 vel lai a ti chingpen nia puh a ni nghe nghe. World Cup atanga sum lut an han ti ang chi pawh a ti chingpen nual tin a nih chu. Record thenkhat lam han lut ve leh ta ila, a vai vai chuan kan dah seng lo mai thei a, a langsar zual te han dah dawn ta ila. FIFA World Cup a game khel tam ber hi Messi a ni a, Lionel Messi hian game 26 lai a khel tawh. FIFA World Cup a inlan tam ber, game khel tam ber a ni tin a nih chu. Cristiano Ronaldo pawh World Cup tum nga a inlan atanga goal khung vek thei record siamtu awm chhun a la ni ve bawk. Anni pahnih hi chu an pui ve hrim hrim. Player mal anga World Cup no mawi chawi tam ber hi Brazil legend Pele kha a ni a, ani hian World Cup no mawi hi tum thum lai chawi tawhin a tih thei ang ti thei hi tumah an la awm lova, pui hem hem tak a ni. World Cup kan sawi hi chuan Pele hming nen hian a inhmeh riau mai. World Cup a goal khung tam ber hi German star Miroslav Klose kha a ni hi a, ani hian World Cup ah goal 60 a khung hman. Ani hnaih ber tui Brazil Ronaldo kha a ni hi a, ani pawh kha a pui hle. Goal 15 lai a khung hman ve bawk. Active player zinga goal khung tam ber hi Lionel Messi a ni hi a, ani hian goal 13 khung tawhin Mbappe pawhin goal 12 a khung ve tawh bawk. FIFA World Cup ah hian ram anga goal khung tam ber hi Brazil an ni hi a, World Cup ah hian goal 237 lai an khung tawh. Germany chuan dawtin goal 132 an khung tawh a, Argentina chu pathumna awmin goal 152 lai an khung ve tawh bawk. Goal khung tam tur chuan thlen san a ngai kan ti thei ang a, tuna kan sawi ram pathum te kha chu a bawn zual kan ti thei ang chu. World Cup a inlan tam ber hi Brazil an ni mek a, tum 22 lai inlan tawhin a zawnin tum hnih champion thei hi ram pahnih an awm a, Italy leh Brazil te an ni. Anni tih loh hi a zawna champion thei an la awm miah lo. World Cup a inlan ve zuk. Mahse reh leh ta vang vang, an reh hun chhung rei ber hi Wales an ni a, kum 1958 khan inlanin kum 2022 khan an inkhel ve leh chauh a, an khel loh kar hun rei zawng hi kum 64 zet a ni a, rei vang vang tak a ni. Champion lai beisei phak zui ta lo kan han tih ang chi pawh an tha hnem hle. Italy chu kum 1950 khan group stage an pal tlang lo va, hemi hma chiah World Cup ah hian an champion. Brazil pawh kum 1966 khan champion lai ni chuan group stage an pal tlang lo va, kum 2002 khan France pawh champion lai ni chuan group stage an pal tlang lo leh. Kum 2014 pawh khan Spain chu champion lai ni chuan group stage an pal tlang lo leh. Kum 2018 ah Germany pawh champion lai ni chungin group stage an pal tlang zo lo leh bawk. Champion lai hi an che tha zui lo ang reng phian mai a, Argentina hi enge nih kan rin ve hlawm le. FIFA World Cup ah hian season khata goal khung tam ber hi France forward Just Fontaine kha a ni a, ani hian kum 1958 khan goal 13 lai a khung. Hetiang ti thei hi an awm leh tawh rih lova, ti thei pawh an awm leh mai mai a rinawm loh. Match khata goal khung tam ber hi Russian star Oleg Salenko kha a ni a, ani hian kum 1994 World Cup ah khan Cameroon an hneh tumin goal nga lai a khung a, hei pawh khumtu an awm thuai a rinawm loh. Final a hat-trick siam thei hi pahnih an awm a, khan final ah England star Hurst chuan West Germany lakah hat-trick a siam a, Hetiang ti thei hi an awm leh lawk loh hnuah kum 2002 khan Mbappe chuan a rawn ti ve leh thei a, Argentina lakah final-ah hat-trick a siam an pui dun hle. Mahse Hurst-in Mbappe hi a tluk ta lo thung a, final-a goal khung tam ber hi Mbappe ni hian kum 2018 leh 2022 final-a a inlan hnuah hian goal li a khung a, Match pahniha goal khung hi goal li tin a nih chu. Hetiang ti thei hi an awm leh maiin a rinawm lova, a record hi hun rei tak a ding leh ngei tura ngaih a ni. World Cup-a goal khung thei naupang ber hi Pele a ni a, Pele hian kum 17 leka upa a nih laiin Wales lakah goal a khung a, kum 17 mi World Cup-a goal khung leh thei hi an awm leh a rinawm loh ang reng khawp mai. Final-a goal khung thei naupang ber pawh Pele tho ni hian kum 17 leka upa a nih laiin final-ah goal a khung a, ti thei an awm leh thuai. Ti thei leh thuai pawh hi an awm a rinawm loh, ani hi chu a lo danglam bik deuh chu ni e. World Cup-a goal khung thei upa ber hi Cameroon player Roger Milla ni hian ani hian kum 1994 khan Russia lakah goal a khung a, heti hun lai hian kum 42 upa a ni tawh. A kum ang zat ni chunga World Cup-a goal khung thei hi an awm leh tawh lo. Final-a goal khung thei upa ber erawh Sweden player Lennstrom ni hian kum 1998 final-ah khan Brazil lakah goal a khung a, hetih lai hian kum 35 laia upa a ni tawh nghe nghe. Final-a chakna goal khung thei upa ber hi Messi a ni a, kum 2022 final-ah khan France lakah khan goal a khung a, Hetih lai hian Messi hi kum 35 laia upa a ni tawh. Knockout round-a goal khung thei upa ber hi Portuguese defender Pepe a ni thung a, ani hian kum 2022 World Cup-ah khan Switzerland lakah goal a khung a, hetih lai hian kum 34 zeta upa a ni ve tawh bawk. FIFA World Cup-ah hian midang goal khung tur siamsak tam ber hi Pele a ni mek a, ani hian midang goal khung tur siamsak hi tum 11 nei tawhin Final-a assist nei tam ber pawh a ni tho hi a ni mek bawk a, World Cup-a goal thawk chhuak tam ber pawh Pele tho hi a ni a, Messi chuan goal khat chauhin a phak tawh lo thung. Pele hi chu kan sawi tak ang khan World Cup kan sawi hi chuan a hming hi a tam thin ang reng khawp mai a, awm pawh a awm e, World Cup lalpa tia an sawi hi a awm viau mai. FIFA World Cup-a champion ngun tawh kan han tih ang chi te hi tarlang ve leh zuai dawn ta ila. FIFA World Cup-ah hian Brazil chu champion ngun ber i tum nga an champion tawh a, Germany chuan dawtin tum li champion tawhin Italy chu tum li an champion tawh bawk a, Argentina tum thum champion tawhin France chu tum hnih an champion tawh a, Uruguay tum hnih champion tawhin England leh Spain te tum khat ve ve an champion tawh bawk. I ram tan si, World Cup-a la champion lo hming sang sar deuh te an awm thei em le? FIFA lam hian an tarlan danin World Cup an buatsaih tawh final hmuhnawm ber leh boruak tang ber an thlan hi tarlang ve leh ta ila. FIFA lam hian World Cup awm tawh zawng zawnga final hmuhnawm ber leh ropui ber nia an tarlan hi World Cup hnuhnung bera Argentina leh France te inhmachhawn kha niin an tarlang. Kan pawm zawng a ni ve hlawm em le? He inkhelen Argentina chuan Lionel Messi leh Di Maria te goal khung hmangin hma an han hruai zet a, mahse Mbappe chuan minute 80 na leh minute 81 na te sutin Goal hnih ve vein hun pangaiah an inhneh tawk a, extra time-ah Messi chuan minute 108na goal a khung leh. Mbappe chuan hun tawp hma hret minute 18naah an si phurh a sut ve leh a, Kolo Muani chuan hun tawp dawn tepah goal khung theihna hun tha neihin Martinez chauh hmachhawn tawhin a pet goal lo va, hei hi France chuan an tuar zui ta nih kha. Argentina lam pawhin hei hi an hlauhthawn hman hial thu te pawh an sawi. Penalty petah Argentina a van nei zawkah an tang a, France team tan Muani leh Mbappe ten chhui lutin Kingsley Coman leh Tchouameni ten an pet lut lo va, Argentina lamah Messi, Dybala, Paredes leh Montiel ten an pet lut thung a, penalty ah goal li goal hnin hnehna an chang zui ta nih kha. Hei hi FIFA World Cup awm tawh zawng zawngah final hmuhnawm ber leh ropui ber tiin an sawi. Kan pum zawng a ni ve hlawm em le? Kum upa lam deuh hovah hian FIFA World Cup in thlir tawh hovah engtik kum nge hmuhnawm in tih ber hlawm le? Khami chungchang te pawha tarlang ve leh dawn ang aw. Kumin FIFA World Cup khel tur te pawh hi tlem han tarlang ve leh dawn ta ila. FIFA World Cup hi June ni 12 atangin neih tan a ni dawn a, India sana lamah erawh June ni 11 a ni thei ang chu. India sana zanlai pelh dar 12 leh chanve ah Mexico leh South Africa te chu an inhmachhawn dawn a, South Korea leh Czech Republic te an inhmachhawn dawn bawk. Tin, group stage bik hi an khelh chhung a rei dawn ang reng khawp mai a. June ni 28 ah group stage hi zo felin round of 32 hi round of 32 hi June ni 28 atangin an khel tan leh dawn a. Round of 32 hian July ni li thleng awiin round of 16 hi July ni li atangin an khel tan leh dawn bawk. Round of 16 hi July ni sarihah an zo fel dawn a, quarter final hi July ni kua khel chhunzawm leh nghalin ni 12ah an zo fel leh ang a, semi final hi July ni 14 zan zanlai pelh 12 leh chanveah khelin third place hi July ni 18 zanah an khel leh dawn a, final hi July ni 19 zan zanlai pelh 12 leh chanveah an nei leh bawk ang. FIFA World Cup khelna hmun tur hi kan sawi ang khanin India Standard Time nen a inmil lo ang reng khawp mai a, thenkhat erawh zing tho hma deuh tan chuan a nuam phian ang. Sarih leh chanveah te game khelh a awm nual dawn a, zing dar sarih leh chanve dar riat chho velah pawh en tur a awm thei ang chu. Mahse thenkhat te erawh zing dar thum leh chanve kan han tih ang chi laklawh deuh deuh, zing dar li leh chanve khel tur te pawh a awm dawn a, dar thum leh chanve leh dar li vel hi a tam ang reng khawp mai. FIFA World Cup sawi dawn hi chuan sawi tur a tam khawp mai a, a vai vai chuan kan dah seng hauh lovang. A ngaihnawm zawl leh a pawimawh zawl kan han tih ang chi te kha kan lawr khawm a ni a, kan hlawkpui theuh ka beisei. Kei pawhin ka hlawkpui viau mai. Chuan ka content ngai ni lo kan dah zeuh hian hluttu hi an awm thin a, mahse view thin sa, view ta lo hi kan awm nual thin thung a, min hlut sak a, min share sak leh theuh turin kan ngen cheu a ni e. Tiang history lam phei hi chu keu zau te a ngai thin a, a hahthlak phian. Min lo view sak hian tih chak leh zelna a awm thin a, hype leh share te kha min han tih sak leh to la ka lawm hle ang.